thim me hla velo bung rokna inrin ni zan thim hlima keli chen na ina ma ka avalu chuan chocolate bomb le paper bag lian zeta khai lo ta hei hi ta tur hei hi anjali ta tur ti in ma ka chuan athil kan chu ape ya keli chuan alo lak pa in kalome tin anjali po ichunga alom bok atia ma kan anjali a chai lai chuan keli chuan tluang tlam takhian in khel en chu ichak to bukem ti na zota mak chu alo bung hata phur mel zathian o chak to te reng mai atia keli chu anui varvara tha chu tiang chuan keipo kaninang chi ani chu alo tia ma ka chuan football khela len ngai pon a ring lo Paris khopuya Saint Germain Stadium chu mipui sing ruk le sang sari zet lengania chu championship game Lions le Marseilles club te in khel tran dona chuan fans le mipui tam takin chu stadium zau pui chu an lua khat mura keli le ma ka po chu an thutna tur ko hmuan nia midfield zone a takan changa keli chuan amak hle mai thutna tha chana harte reng nen ma ka hnena chuan tia ma ka chu alo nui thoa keima tluk zeta football khel en toipui tan chuan ti theilo reng a om hleinem keli chuan nui chhualo ram tumin a he pet fan fana in khel thuai thuai se ma ka chu bol zan vela chak to hlea reivak lawa chuan in khel tur team pahnih te chu an ron in tlara chuta French national anthem Marseilles chu band party chuan an ron rem ta a Lions team le Marseilles team te chu an ron in line up a in Mercia tirna an nei lai chuan Lyon team ami pakhat chu aron pen chuaka ma ka chu abang bol lutuk lo nan enge motor shil shia tha in keli chuan a hria a alama chuan vakonin sopa song Lyon team goalkeeper ani so a hming chu keli na ti lai mek chuan ma ka chuan ka hria lom Grigory Kopet ani so he champion league keeper thaber ania nikum Aprila bordok nen championship an khel tumpo in a save tha thei hle nikum hasa po khan UEFA kapa le championship league ka best keeper ani ve ve asin som thum pakhata upa fidru ko sang pound za somriat vela ritani mek alo ti zo azua keli chuan ma ka chu makti lutuk hian en ka howa announcer chuan tuna Lions forward ball chang mek so Sydney Gover ma ka chuan jersey number 14 so pui riap riap tak male kar masala ka oxygen nena anin khel tumpo in last minute a moi to kina khugasin ti in player dang ta chanchin chu chipchiar ang reng tak hian keli chu hril ta zela keli makti chu a hril highlight linga makti zet hian ma ka chu alo en renga anin khel chung zong chuan player ta che tum dan tur nia arin na soya piang chu a thleng dik zel ro le ngala keli chuan ma ka chu a entry na maka ti tol tola kalo waring thel chiang em hetiang khophian mi zia kalo ring swal thei ngai ani mo atiril ro nau nawa atopa chuan leon sau chu 3-1 in an chakta a ma ka chu ahlim kher mai team thatak chu anwani te lul em ti in atre chula stadium an chwa san don chuan keli chuan mark engtiklai tangin nge football hi tuya ti in azot ta chota ma ka chuan zakle in kil toi mel takhian keli chu ena nithum kalta tang khan ka computer atangin an chanchin le an khel thin to dan na satakin kalo chuin kalo zer loka nang berini tui miau chuan ti in tui chilve ka tum ta ni ma ka chuan a ti a chu tho chuan keli ril ru chung ril la fana aril ruwa khoi tak meu meu ani ama keli na tuya wang chawin ma ka chuan hun le tha tam tak sengin alo zira ni taksia oi om lo rum rum hial zo kin a hria ni atu ka keli in amodling na ati zo fela in hmule turin an intiama in chena pindana karon lamai don chenia tin ai keli chuan alo ti wata ma ka chuan a model thian te chu a hmutur ani lo ma ka chuan angai na hriat lo mel zethian keli chu en ha a keli chuan ka soi om zia chu dressing room a mi palu phalani lo ti in a phazaya ma ka chuan oho avapoi ve alo tia keli chuan aril ro chuan midang i hmanga izong tak iton ka du lo atia pile pute u khonga in kong shen te kha sui nge to ro le Kennedy airport kan thleng trepa
minute rei lo te a kan tum to ang ti in air hostess chuan a opo moi za thian a ron puang tral Kelly chu athungil zota a hun kal to aswang to na tang chuan harin tuna hun ton meka chuan a thole ta a tuna chuan new year ka a pasal po ni thin tenar kings lia chu a mudon ta mi tu emo chuan media ho chu an lo hria tir chu ni in thlona tum hnuwa Kelly ron chok thlamek chu an lo chang thapa TV reporter te chuan video camera nen microphone nen an lo hwal tuawa Kelly helami ron hoi theiam I pasal thina chungchanga khan enge ngai dani nei police investigation a om donem I pasal nen in thenin lo tum renga ni mo herama hian I lo kir le to donem ni I pasal chunga thil rap thak tak thleng hriat ve le khan engtin ngei om zona thin khei fe an ni hlom Kelly chuan pahmel hlim thei tak le zam thatak alo hmu fo to hnu nung lamading wang chu awa hmuwa chu pa chuan Kelly chu ron nuin abana ron vaya Kelly chuan chu pa chu mit zai zirin alampan turin a soma chu pa chu Ben Roberts ani New York television a talk show host te zinga lar le ngai san ber pol ani Kelly po TV a komna hun alo nei pui to a chu ta tang chuan thiana an in siam ta nge ani Ben a chuan reporter pung khom ho chu aron nek phei tol tola reporter ho chuan Ben a chu an lo hre fura e khai pu Ben Kelly hi talk show alang le donem ni a pasal thi chungchang kha soi ringem Kelly ne nin ding don lai tha kan lo la theyangem Ben a chuan Kelly bul chu aron thleng ve ta a reporter ho chu an ron in nek tol tola Ben a chuan ring takhian longoi ru Kelly hi ha chol ve photte se nakin lama in la kom jok don nia atia reporter ho chu hre zet hian an kal kiang ta hloma Ben a chuan Kelly ban chu wanin poi ka ti zia hi soi ngai na ka shelo ma ka kha kami ngai nat zong takasin mole atia kanin angani chu Ben ti in Kelly chuan lo changa airport building chhuasan na kongka an pan lai chuan Ben a chuan in zot ta chotila enge new year ka hian ron ti don ti na zota tenar kings liam muturin Ben a chu abong mata mithil ti thei takani ngai saki hlo nge yang ti karing tin Kelly itana tangkaina enge motal ka nei phot chuan min ron sil hre hau su angche kan thon mun po isiat kha atia a hoi kwala chuta ron lam tur che an omem ani lo chuan chuti lai tak chuan driver uniform ha hian Kelly chu ron pana pihari sini kolina kania ka kar solaya son kada a metropolitan hotela I thlenna tur pe fel vekani to I ticket khonga in min lo pela I bongrua vel chu keiman ka lo la chuak ange atia Kelly chuan ticket chu apea kolina chu achi ngal zunga Kelly chuan benalam chu hoin ka thlenna hotela min ron bedon lom ni atia te lul mai mini som hnu chuan Kelly chu a thlenna tur hotel lampan chuan kara hruai ania traffic lun lai an paltlang lai chuan kolina chuan bookings lia secretary in alaron phone ang chenga Mr. Kingsley ai mu hun tura ron shildon chenia hekar po hi idu na pianga I man turin ikuta ka hlan ngal che ani atia kalome Kelly chuan alo tia engthila nge niang o Mr. Kingsley chuan min biak duang ti in Kelly chuai in ngai to a hra thiam lo ala hra thiam chun zom ze lang chu Manhattan New York tenar Kingsley chuan chohnulam newspaper chu achiar meka real tla in irana chiat na thlen chu thupui tlang komna chuan thiltheng makdanglam takani ti in a tlipa ni chu tiang ramlum tak furlai le ngala real tla ta chiam mai chu amak reng ani tenara chuan secretary chu akowa alo lo chuan kethi he article hi chelbetla senator Van Luven ne na thonang che tin le khathema ziakin khovel boruak lum zel ngong tharber irin tlak ti bel tel ro atia tuna kalo ti nga lang kapu tenar Kingsley chuan asana chu a han bia detective pani local tur te pokha an ron thleng ve thuai to ang a office chung ro pui le changkang zet chu a thlek kwala heng zong hi ama kut chuak ani KIG hi ari ru chuan he horop pathum lek phena thil ti theina ro pui tak in zep chu angai to vela KIG lo in din chhodan le abul tan na tlom tak chu mi ten hria sela chu
maktin an meng phar on hial ome chu kumsari lek kalta mai kha la ni le ngal ahun kal to chu aril ruwa ron lang le a KIG logo adwan chho ani kha ala shereng mi pakhat phei chuan company nei velem si engruai ni si lo tan chuan an logo chu avamoi danglam ve ati hial ani kha ni e tenara chuan amalak na wang liao liawin chu company engma lo chu khovela thil ti thei bera adin chhota ni an bul tran tir lai ngai to le chuan tenara chuan thil mak ti ve thei hiala in chana tenar kingslia chu a u andrew a in kumnga lai na no panga ate lai na no le pan in thena anu chuan pasal dang nei sanin a pem bo san daya apa ho chuan an kho save ta no a apa chu scientist ania apa hnyang hnung zuin science le mathematics thiam na lama chuan mi chung chuang ni chho zelin alo puitling chho ve ta a apa chu kum som li vel ani in lungphu cholin a thia a u aya kum nga lai ano pan na chuan tenara chu aril ro te hnual lek lek fo thina an class science thiam ber lo man adon tum voi khat na chu an zir tir tu te chuan yu an ru khan hetiang lo man hi kum nga kalta khan alo la to a an college in hnial fiama pakhat na ni tum la in an college professor chuan kalom puya che tenar I u nau pa an ru ti lawa chuan ila thiam ber alo ti to bok tennis a khel vela in me ta chuan I u an ru tluka thiamini kan be sei an tia college chwa san dona in thana an nei tumin in thana thu soi ve a an professor chuan I thana thu soi chu a thakher mai I u nau pa an ru min ti hra vong mai alo tia a u nau pa hlim tha zela apui thling chaw ani ber lekha thiam le thil danga apol puite zinga ber ni thin ma se ama kom kalta khan ber ni na hlir a u an ru chuan alo lak to awangin ber ni na dot tu chau a hau pha a chuan aril ru te na thei hle ani an u nau chuan in an na an nei ve nuala an mel thadun ve an thua ka thachung chuang ve ama ero chu an lo upat zel tak nu chuan in an lo nei ve ta zela an ru chu mani masial lo midang tengai poimo le mizak zum takania tenara thung chu pon lam ngai na mi thunai na le hausak na ngai sang mi ania an ru chu ler lo tak le nolami lo takani lain tenara chu alerin azei hle a nolamel thatak tak te chu thir hip thei chak chi in thir hip khom ang hian alama hip bet zung zel mai ani an o naw in an lo na bulpui ber chu an thil tuma ani an ru chu tranpui ngai te tranpui na ko nga le mire thei thil pek lama atui em a tenara thung chuan hausak le nom chen na ba ka thil ti theina nei chu a thlak hlel ber ani an ru chu agra zuan hnuwa chuan thing teng pakhat a thok tur a somna apamin a thok ve ta a chu thing tenga kum nga zet a tho hnu chuan an ru chuan ama pawla thing teng din ve chu aril rok ta a chu ngai dan chu tenara han hril chuan tenara chu ahlim em a awa fin thak chiang em thing teng ta chuan corporation chu soilo sarkar atangin contract makta duai tam takna an muthina sin andrew chu alo in rol wata chu karil ro le ka tu mani lo tenar mi ta tran puina na sin chu thing teng chu ka man don tenara chuan makti zetin a u andrew chu ena mi ta tran pui mo o ram nu fual enge moza tan la oma chung ta chuan tun lai thiam na manga lo nei le thil siam chuate an la thiam ve lawa mi tu emo e tur nei lo sangai pek chuan chawoi khat e nei theyang ma se sanghaman dani zirtir thiam chuan adam chung zongin arila tram ngai lawang andrew chung ram te chuan min pek le tur engma chu apoi lo ram re thei zo ka mi thiam ka tiranga chung ka mi tir te chuan tun lai thiam na man ruan nen ram chang kang lo zo ka mi cheng te chu khol manga na tho danan zirtiranga ele bara te an lo in to del pha do na sin ti chuan ka tho puya tan ka du che a chu kan thing teng chu Kingsley Group tin kan vuang enge ingai dan le tenara chu reiwak lo han in ngai to a chuta heti hiana ti ta a adika dik chuan I rot na chu thil thalo chu ani lo alom chung ram nu fuali soya tang chuan bul kan tananga chu mi hnuwa sumlam mu chua theina tur contract le tenar khovel hi mi re thei jok te chen na tla ka siam turin kan ri ro I bwa sai te zo kang tenara chu anui sanga
ari ro chuan an ru du da na bultran phota chuta zoya chu company chu herdang lama tum ri ruta a an ru chuan ti chuan enge ithutlok na chu ti na zot le a tenara chuan aku chu an ru lama phar chuakin kan be se te alo hlotlin nan ti in achibai ta lopa an bultran atanga tharuk nuwa chuan leiro chana sak in pona chuan u nau pahnih te chu dingin ro ado chung chuan in chu an thlira chu building banga Kingsley Group ti in tar chuan mia lem vak mel lo hle enge an ti in an ru chuan chuan mel zet thian anau te nara chu azota moi lutuk te nara chuan alo ti saka a o chuak ti elna rong kai lang lo turin a in sum shama te nar ki horop khian khowela mi harsa le re thei tam tak tan hlimna la thlen don ani that war drama culture mi thiam enga mozat chu kan ruai tan der to ania te nara chuan hniala tum zet na a in sum le shama a o nau pa chu atur vut tur ani lo milu lul ve takani ti asia ama ero chu a huna lo la thengang ala thleng mo lang te nara ri ro chu awak vela chu in banga in tar chu han en le a engtiknia emo chuan KIG Kingsley International Group ti in mi tenan la chiar don ti in ari ro chuan atiam sawa chu thingteng bultran nan chuan Andrew College thian John High Hall chuan dollar nuai khat aron investa summa mo dang zong chu Andrew na tum thunga mithiam bik parukan roi phota chung ho chu Mombasa Somalia le Sweden ramate antir chuaka chung rama cheng te chu thiam na thil chi sang lo nei dan thazok te le ezon na dang te an zir tirin an kai shwaya ama ero chu chung rama tang chuan sumron lut company ta na omlo te na rangai dan ani theimol lo Andrew company lian than khata tangin contract kan mu theyang ti chuan tenar chulam chu kan ngai tua tur ani lawang ani chuan engphiang san nge kan ti ta kang tenara chuan atiri ruwa angai na ashelawani tenara chuan Chrysler Corporation in a han ti deka Andrew chuan alo nuya kan nadik tak I thokang khai sumlama iri ro da to te su alo ti saka tenara thin urlu tuk chu a in sum zo lo thelani Andrew le tenara chuan an thingteng mun puya chuan science lam le thil en chin na mun an nei ve a chuta chuan an mani hna ve a an bur don chot thina Andrew phei chu achang chuan tlaiwa thak chang nei chin tu kha chu tenaran an mun pui wa thlen chuan Andrew thok tlaiwar chu alo la om ta chewa tenara lo lu ta hmu chuan alo zuang tho wata he ka nano technology en chin na atanga ka hmu chwa thar hi a phurom don lutuk tenara ri ro ero chuan zan masalama nula samsen tenara ri ro ero chuan azan masalama nula samsen ti sen sang ve takne na an ko sak dun dan kha angai tua dai thunga zudora zuwa in line nula samseni chuan ado khana ron kil pui ve a chuta nulai in lama chuan an hodun ta ni kha heka experiment hi a hlotlin vai chuan thila dang lam pha dorang engtin ngai vele tenar Andrew chuan ati a tenar chu angai to na tang chuan har chuakin chu Andrew zo da chuan ati phuzoka chuta o ni Andrew ro puilu tuk alo tiliam satlia Andrew chu anui varvara kathil hmu chwa tur hi ron zir chian ve chuan til ti thei tur chi ani zia iron hu ve mayang atia tenara chuan ama pol experiment aruk te a be me ka chuan ari ruwa omzoka ka hlotlin vai chuan ti in tenara chuan ngai to a khovel hi ka du dan angin ka chinglet kwal vel thei to ang Kingsley International Group headquarter chu Lower Manhattan na omania East River atanga hlalaute ania ram e kharnga zet loin concrete building rol fe pali le staff te chen na in pahnia omboka a compound chung chu thir le na hung vekani in lu le chhuana po electronic manga thunun vekani jingdar soma chuan detective pahni jingdar som hnuwa chuan detective pahni Al Greenberg le Robert Predri zara chu main building chunga lobia chuan an luta chu pindan chu zau nuam le changkang takania dokan chair le sofa set te in hung hlama dokan pakhata magazine chi sang om chu Greenberg chuan en thuaka virtual reality nuclear and radiological terrorism robotic world le adang tam tak
chung zinga genetics engineering news magazine chu la in preji zara chu en tira hetiang lekha bo vel hi dental clinic a ichar ve thin lo mo atia preji zara chu anui tha a te reng mai alo tia an pahnih chuan khwal chhawn nu chu an pana an ni na te an soife nuwa Mr. Kingsley motor kan nia Greenback ka chuan atia khwal chhawn nu chuan alo ngak reng chewa a office a hruai tur cheuin mi kan kawange ti in KIG batch a pe ve ve a hengte hi in chhuah dawna khawng a in min pe kir le dawn nia atia me khe pakhat chu a hmeta reilo te a nula no pang tuai nal takaron lang ngala ute pahnih hian Mr. Kingsley an bedona hun siam sakan ni to ole ti in detective pahnih lam chu hoin ritra tailari kania khawng a in min ron zui rau atia detective pahnih te chu corridor seizet re rui mai aton tona office kong ka indot phei zuta chuan an kal phei zela corridor to pa chuan tenara office chu alo oma tenara office nga pindana chuan secretary kathi ordonance chu dokan bula chuan alo thua chibai pote o alu thei nga le ti alo chhonin athowa tenara private office kong ka chu hon saka detective pahnih ten pindan chung an lu chuan zakim ki le makti in pindan chung chu thlir kwalin an ding ta chota chu office chung zau zet mai chu electronic bungromak tak takin a khata rithupna banga te chuan TV phek chi tam taka in tlar tuara TV sang sanga chuan khovel kho pui langsar zwal tak tak thla chu live in a ron lang zut zut renga chung tharon lang te chu conference room te office te laboratory te tin TV then khata chuan hotel room khoimo laia mi poimo ten meeting an nei lai mek te an ni hloma chung TV tin te chuan audio system an nei sang veka ari chu hria thei tok tok ring ni ma se mi chi sang sang le tong sang sang thu soi te chu thu mal tin chiang le fi am in bengin a rualin a lo dong song thei vek chu mak le rap om lama kalma ma zoka TV screen noi te na chuan thu tar lan caption a ron lang zela ko pui sang sang Johannesburg Zurich Madrid Athens Beijing bangkil to pa chuan lekha buda na sol pui mai a chunga lekha bu savuna tuam cha tak tak in rem khat tlat chu a in hung ruawa ting chang sen uk thamia tanga siam dokan tiang zet hnunga chuan tenar Kingsley chu nal taka in duangin a lo thua dokana chuan me khep ti sang sang omna boma in wa boka me khep tin te chuan rong sang thawan neya tenara chu a thutna tang chuan a ron tho chuaka chibai u pote u alo tia al Greenback ka chuan changin chibai keini hi kashia chewalom detective al Greenback le Robert Prigitzer ti in kuthingin na chibaya thuta cheu khonga in ti in thutna chu a ko hmua Greenback ka te thian don chu an thuta a Prigitzer chuan TV screen sang sanga khovel mun tin fi ataka lo lang zut zut chu a thlira ngai san mel takhian alu abung hata tun lai thiam na san zia en tirna tenara chuan akut le lam chu phar chuakin e khai chu tiang lampang chung chang soi tur lo kalin ni hleinem detective heng ang technology hi zor tura phau chuak tur chuan tuna tanga kum ni emo kum thum vela langa yang heng thil siam mang hian khovel ram sang sang som pahnih zeta teleconference an nei te chu arwal vekin heta tang hian kan lo clear thei ani khovel mun sang sanga kan office mun atangin heta hian lo dong khomin computer manga thiar san le record thlap zelani Prigitzer chuan Mr. Kingsley min lo hre thiamla zona molte enge thingteng hian in thober ti na zota tenara chuan achan bulpui bermo har sanna su kyang tu te kan ni malam thila har sanna om theilo zir chiana malak dan tur lo ram han lok te hi kan hna niya thingteng thang kat chu thil chi khat chawa in pum pek te an ni military emo economics emo politics thila te keini ero hi chuan ramven him chungchang in biak po na lam thil nung te takte te chanchin zirna le kan leilung le avel lam thil te kan buai pui bera atia chu chu atui om hle mai Prigitzer chuan alo tia kan research staff zinga za asomriat panga hian advanced degree an la in za asomruk panga ai tam hi PhD an ni chu avaro pui ve kau Andrew an KIG hi
that world ram te tran pui nan adin ania chu wangin tu na po hian chu tiang lam hoi chu malak na kan nei mek bok chu ti lai tak chuan TV set pakhat atang chuan khopui ri dur thawm alo oma kol phe zor zor po chu a hmu theya an vai chuan chu lam chu an thir ta thapa green ba ka chuan kho om dan chung changa en chin na in nei to ni in chanchin bo tangin kalo hre veya ti na zota tenara chu a then na nga ni emole helai vela hi chuan Kingsley Atmuso ti in kan thela zoka KIG project nei hlo cham tlem te zinga mi ani a hlo tlin karin te lul nen tuna chuan ti top zai kan rel ta ti na changa bridge ge zara chuan kho om dan hi du ang angina tunun thei rengem ni ti in azot le a tenara chuan luthing nar narin engemaw chen chau ti lo chu mithiam tam takte ponan lo be to thin man lai kum sang khat zakwa dei to a khan Nikola Tesla chuan udar chungchang experiment alo nei to a leituam tu boruak hi ani na siam tu murte emo ni phung nei thil emo ni phung tu danglam tura radio zungzam thun tirin kom dan hi ti danglam thei ti alo mu chuak to a sang kha zakwa somnga pariat khan kanram defense department chuan experiment kan lo be to in leituam tu boruak thwa thip to bera dar siau te takte te kap chuakin khom dan ti danglaman lo tum to a chumi hnu kum soma sang ka zakwa somruk pariat khan project papaya anti mangin kan sarkar chuan lawa sa for pui po seya hochimin trial ram lei tha khol khom an lo tum to boka chumi tum chuan silver iodide nuclide agent mangin ania silver iodide da khom na chu khol mangin chu ma te ka lu ania chu chuan ro asur tir thei thin ani chu a hlotlingem o ma se mun then khata chau tuma in kho om dan hi an thunun theilo na chan tur har san na chi sang sang oma har san na pakhat chu el ni no an ti chuan Pacific tuipuya boruak nu masiama chu chuan khovel thil nung le akai hnoi in kung kai na khai dia ta ti buaya chu ti lain la ni na chuan Pacific tuipui le a chhevela khowot lo siam ve thunga chu milum le vot achanga in su boy thin chuan khom dan thunun tur ro man na chu om zanei lawa a chhuwa thina kan lei chim lam zong hi za som ria tuifin ria ta nia mar lam zong hi za som ruk tuifin ria ta ni boka hemia ni wang hian boruak lum le vot in semrual dan a in khwang rual theilawa chu mai ba ka kan lei boruak sang taka thlipui na tak tle thin jet stream chuan leipon langa thlipui kalkonga na sa takin kongro ran suwa chu la chu thunun thei ani der si lo chu jet stream chuan khom dana ngongaron nei thin ani atia green ba ka chu alo bungat ngata chuta hre ang reng tak chung hian Kingsley heta kan local chan hi isha em ti in na zo ta chuta tenara chuan green ba ka chu han thlek wangwanga chuta imi zo na chu athuponga iron soi chwa ve mai chana phot kher chia kangai lo chuti chu ni lo sela chu kangai ho viawang he KIG hi khowela thing teng ro pui berania kamiroi pali ngot mai ni khathil thua maktak mayan thi kha sia thiam har ka te hleya ke mani ngei po in he twal thi na hi kan chui tan meka khovel ram sang sang khopui enge mozata office kan hunga chunga te chuan na thok tu mi sang khazariat vel zet kan neya katan po heng kan mi roi zong zong te biak po zung hi boy thak via amai ro chu kalo hriat ve dan chuan kami roi thita zinga pahni te kha chu sarkar phallo thil khoi thin an ni oma ma se ka tiama cheu he thil theng hian KIG ming thatna hi ati hliau hlek lawang ka ho te po hemi chungchanga hian engkim rang taka ti fel vek turin ka hria tir to ti in tenara chuan a hrilfia green ba ka chu aron tong chuak ve le a Kingsley thil dang ala om kan lo hria danin kumrukal ta khan Japanese scientist Akira Iso chu Tokyo a chen na ina in ti hluma tin kumthum kalta khan Swiss scientist aming Madeline Smith po ain that boka mani in ti hlum niarin pismiti ruangan hmuna chu tenara chu alo in rol wata Zurich a chen na in chauka a alo ti khala atu ve ma kha mani in thatan ni lo an pahni khan twal thi ve an ni tenara chuan an tia detective pahni maktilu tuk chuan tenara chu an en howa prit zara chuan engtin nge chu thil chu ishiat atia tenara chuan changfal hian kema awanga tha an ni atita a
chumi soyom zia akiro iso chu scientist turu takania Japanese electronic firm company engemozat in thlun khomna Tokyo First Industrial Group a napoimo takachela kanin po na po a thathin hlea he KI ji hmuna thoktur hian kasoma ani po inarem tia adika dik chuan ka hne na tho chu apur em a amai ro chu dananga na chel lai ban san ma chu ka hne na in son tur tho chu thuru kha neila ti in kan in tiama ma se mi tu em hne na thuruk chu alo ro ruk nge ni chanchin bu pakhata chuan alo lang tat maya ti chuan tenara chu reife angoi wangwanga chuta chanchin bua lan tuk loka iso chu a thlenna hotel pindana thia charani ta ni atia pritgi zara chuan bookings li athi chan dang om thei ni shelo mo atia shelo keipo in atira chuan ama in thata ni chu karing lawa nu chui thiam ka roi ba ka kami te ngei po japana tirin ka en fia tira athi chungchanga thilfel hlel amin an shelo chuti ani ta ka chuan kan lo rin dan kha adik lo po ani thei achan chu akira iso mi malnuna ka hriat phak lo thil mani in tha du na hial khop ri runat na alo nei reng ani mai om mange ti in ngai dan ka siam ta kha ania atia chuti ani chuan engtin nge anuwa twal thi ani ti chian le si ti in green ba ka chuan zota in soi to angkhan Swiss scientist pakhat Madeline Smith chu kumthum kalta khan Zurika an chen na ina boruak chhia ina in ur hlum nia ngai ani a in hriat ve lo chu Madeline Smith po kha anavon lai kalsana ka hne na thok turin ka thlema ka hne na thokha achak em thina thok tur po in a in buat sai green ba ka chuan chalchuar nang hian chumi te pahnih thina chu in kung kai nin engtin ngei hriat thei ti na zot zuya tinara chu a thin rim hmel hle to a achan chu Madeline Smith tho na company chu Tokyo First Industrial Group branch pakhata nia wangin an ngoi ta thapa reivak lawa chuan priji zara chuan thil pakhat kala hria thiam chia lo om eng wangin nge an miroi ten an hna kal san an du wang mai in tha an ni ang Madeline Smith chu miroi satlia mai ani lo chutiang bokin mi sari so po anni pahnih kha physicist turu takan nia an experiment bei lai kha hlotling vai se chu an thona company khan phei chama mana ni ringotang an company khan anni mi poimo pahnih an chan laia kein kalo hlok pui tur kha tha an ti lo po ani thei company lian pahnih te in ti siang na kara an nun na hialin na tor pha ta ni berina lang Swiss police ho chuan pismiti thina chungchang chu an chuyem o ti chuan keini po in ma se chuta po chuan engma fin fiana kan hmulo dikta ka soi chuan kan company kai hnoi thila wanga thina thleng zong zong hi kan la chui mek zela kan be sei dana chuan tuna tanga rei vak lowa kan tha chuak nge in karing KIG hi khovel puma a inzar phara khopui lian deuh dewa peng kan nei vek boka tupoi mole tangkai turang chi kan don phot chuan kan ron hria tir ve nge yang cheu chuti huna chuan chakta ka in bo zui ka be sei don ani green ba ka chuan e te reng mai I rot na chu a tha lom alo tia tenara do kana rangka chaka chei telephone chu alo ria min lo thiam lok ru ti in biak phong chu alakanga hello oh kan thil chui mek po akal tuang zele taka ka office a detective pahnian om meka ka nu chui la ya po min puyan rem tia pritgi zarale green ba ka te chu han thlek zoka adika lom thuthar ka hriat vele ka ron hrilang che anin biak zo chuan biak phong chu ada a green ba ka chuan Mr Kingsley thil enga mo poi thei thila malak na inayem ni atia tenara chuan isoi omzia chu kan project beilai enga mo bera hian ven thon ngai thil mi paruk lai thi pha na chan hial tura omem o detective greenback ka hrila che khovel puma hian thingteng za chuang keini na tho ang thok hi an omasin atomic bomb siam kan tum lo chu wangin imizo na chu ai ti ani thinrim o lek lek hian tenara chuan atia chuti lai tak chuan tenara office kongka chu aron in honga Andrew Kingsley chu lekha chil khom keng hian ron luta Andrew Kingsley chuan aunau pa an na lai nei tlem hle alan dan mel mang chu apor phenga a mel chu a hriam hrak maya
asam tlem te nei chun chu atuak boka kun deuh du hian akala tenar Kingsley ve thung chu patho thang thazet mai le fin mel takhi ani thunga Andrew Kingsley chu rilru chak mel tak le khongai thala mel apuwa adang chu a oka athu soi tur han soi chwa mai po har sata heta hi notwala tura min ti kha tenar ka zo lok lo awangin poi ka ti Andrew a tha thowe ti in tenar chuan detective pani lam chu hoin hei hi ka u Andrew nia anni hi detective Greenback le Bridges zara anni hi ti in a in mel sha tira Andrew chuan detective pani ta chu chiang lo riai hian ena amit chu akhap fuk fuka tenara chuan awu chu enin Andrew i Nobel Prize don chungchang kha isil don lom ni atia Andrew chuan tenara chu ena menga de ruai hian oni the Nobel Prize atia ruma tanga chuak ta chu an en thapa tenara chu a tho hala ka sil to chewang khan he company hi Andrew din kha ania scientist turu pol takani thina kumsari liam ta khan athil mo chu awangin Nobel Prize dong tura thana nia ama ero chu van doi thak tak main experiment pakhata beina a cheswal tahla umaya ti chuan alo danglam zauta ni atia Greenback chuan ani tak chu mole michung chuang tak ni thei tur ani chu ti in athowa aku chu phar chuakin ani le I hun hlu tak kan khoral sak to lawang che Mr Kingsley chanchin kan in hril zel don nia ti in na chibaya pute u tenara o chu aviak thaka he twal thana hi chui chuak batang u rang takin atia ole tun tuma tan chuan heti zong hilo ni le phot sela tuna tan chuan hun man nuam le vek phot mai ule